Sanghar Khawthlir ziak tu Chawnga Hmar chiar tu silal ngai zwali chen khatna Bung som palina twal cheng tlangwalte an kalson hnu chuan zamuanga chuan ngula lo sei chongi thiam ve mokatia nuitet tet chung chuan ron ti a ngula chuan ka man diklo na lai reng ka shelo an chuan lam ve mai ani kha alo ti hluka zamuanga chuan kho chak poi ho chu tu te nge ni reng le nang pasal thachona izui ngun dewa ilo shamia lo mo ti in ngula chu an zot le a ngula chuan shete su e keinin paite kan ti hi anni ho hian poi an lo ti ve ani mai lo mo alo ti ve maya zamuanga chuan chu ero ka ring chia lo a enga po chu ni se hei kan ladama azia reng e an ti a chu ti lai chuan an bul loka rip chunga lo om ve tlangwal pakhat chuan poi paite chu paite alo tilang langa ngula te chuan an enrual thota chu ta ngula chuan chian pa mi khwal ve thawem ni ini ti in an zota chu pa chuan twal cheng khwa hi kan pasal tha ten an ron hal vek ton min ngai satu te hi chu kala thong rul vekang an ti piap maya ngula chuan thong rul thei mel poi put lo khamole alo ti sam e ta poi pa po chu angoi ve maya ngula le zamuanga ero an tong chara an din hmuna der thong via veti lo chuan an hlau hau lo maya fere san thleng po chuan ngula te chu tu ma reng in an ron ngai ven lova akha to kin nau pang hovin lungte aron vom pa an ron chai mai ti lova chuan tu ma reng in an ron ngai sak lova ngula chuan zamuang heng ho hian yil nei na an vatla cham ve tui far khat po bin pe kan tum hau lovania an ti a zamuanga chuan adil te po han dil chin ve phot lamole alo ti sam e ta ngula chuan hoi kwal dewa lawak tlangwal pakhat ding hena chuan hei tlangwal tui tlem te min han pe to kan thi thei do na lom ti in han awa chu tlangwal la chuan an ma ni lampo ron hoi du lawa ngula chuan zoite hian ral anga chuan min lo ngai tak ani don hi thi a hnai hle mai an ti a zamuanga chuan heng lai ram thleng thi tura vakal chu ha thlak mange o kan khobula leng ki ra te khan lo thlum mai zo kila nui hak chung chuan ron ti a ngula chuan alungai thlak love min tha an tum ve le sai than pari te ro thuruk na kha kan shil then mai don nya alo ti ve maya she om ti mel po pu du lo chuan an ti vel mai maya ngula te chian dun chuni lengin tu ma rengin an ron ngai saklova chole tui tak ngial po apetu turan om lo le ngal ngula te chuan twal chenglal ina lut le chuak za te chu an lo chiar vel mai maya an ril ruti ha damdan ngot an ngai to a tlairam thin theta chuan ngula chuan twal cheng kho ho chu anin ral ring ve hle mai mo an ralte an la no chiao zo lawani nge ang an ti a zamuanga chuan nin mel fe hian an ralte chuan ron be thwai senia kati tui tak ngial po min pe kan tum lawania an ti nanga ngula chuan min la tha em lo hi chuan lom viau mai te ang alo ti sam e ta chutia an ti mol lai chuan tu emo hi an lampan hian alo kal ti an hmu a ma se khwa thim to awangin eng ang mel pungi ani an she thei lo thung a in thuam dana chang chuan meichia ani nge ti chu an she theya chu meichia chuan ngula te kianga rip chunga om te chu tui tholin tui aron tul phei diat maya apek zo vek nu chuan ngula lam chu ron pan phein ngoi reng chung chuan zamuanga chu tui ron intir ve ta a zamuanga a intir zo chuan ngula chu aron tul vele maya ngula tui hal to lu tuk chuan alo dot khol maya adu am lu tuka leya atui in chu a ha ka ama tui ron tul mek tu chu a phu ta thot maya a khu zui hok khoka zamuanga la alo nui kya maya tui ron pe tu la engma soila vina ding renga ngula chuan in thiam lo tak chung hian kati palani min ngai dam te
tu po chu lo ni la I chunga kan lom em ania khwanun mal som chero se anti zat zata tuiron petu chuan engma soilem lavina kalsan le tamaya ngula chuan thok la kham ham pa chuan katui in to azonga la tui berang atopa chuan mingil nei tak pakhat chu kan tong ta ni kha ka har song song mai anti a zamuanga chuan tuiron peta che kha in chi rum rumang ka ti alo ti vata an han nui dun le ri a zanlama chuan khwa thiang vuk maya zante alo rei tak dewa chuan ngulate chian dun chuan muthu boy maya chutia an muthuk bor lai chuan silai puak chwai ri hian aron ti har zok maya ngulate chian dun chuan har chiang nge mai engthil nge thlengta ti sha tumin an thei ang tok chuan an handa ka khomong lama in kang sen zwai mai le silai puak ul ri atang chuan twal cheng khwa chuan run an tok le nge ani ti an sheta a lal in le avela chuan mi puyan ron pung khom sup to a kho chung lama ero na tuar out thom le thinrim in show sa thomin akhat thung ngula chuan poi ral hol chu an ni tak mel hi han in be tak te se zoi sap hian an ti a zamuanga chuan a khoi lam zok po in hne na changsela kan chan chu a chaw ve shim alo ti ve a ngula chuan ke chu poi lam hi chaksela ka ti mange min chhuwa mial ma na an ti a zamuanga chuan ilo thlir phot te ang hetianga in be na hi ka voi khat mu la ania ka mu top na ani lo sham ka be se an ti a ngoi hle chuan an chut muna changin twal cheng kho kang duai chu an thlir taringot maya in be na chu ana sata hle maya twal cheng tlangwal te chu an chan a cheshat sheta lal in lampan chuan an tol zim sheta ngulate omna vela po mi puyan ron din khup to awangin ngulate po chuan engma an mu thei to lova twal cheng tlangwal te la chu thei top chwa turin an la in aw lau renga mi pui thlabar chu an che ter tuar maya chutia ngoi renga an chunga enge lo thleng don ti ngai twa an chutlai chuan an bul loka rip chunga ompoi tlangwal te chu twal cheng kangwal chen khat chuan ron la chhuakin an ron sa chok ta mok mai le ngulate chuan hlau thong rutak chung chuan an lo thlir ve topa re ani lo twal cheng tlangwal chuan ngulate ta na rip chu an ron sa chenok nok maya ngulate chuan che chang lo hian an lo en top maya ma se twal cheng tlangwal ten an that ve mai don an ngai lai chuan tlangwal te chuan ngulate an phwar na chu an zai cha sakta mol maya ngulate makti taka an om lai chuan tlangwal te chuan tuna hian khwa hi chwa san ula in kholama in tlan don nya kanlal chuan in chung athil ti zong awangin ngai damadil ani tlan chengal ro hei in thomno te po kan ron keng ngale an tita a ngula le zamuangan lom thu an soi ma chuan tlangwal te chu an kal zui ngala ngula chuan ka thian karil ru ang hi pu ve emo chu mi pui an ngai laia han tan chha sandai chu an ti a zamuanga chuan ral hi kala be ve ngai mia lova ma se tan chiat ero ka tum lo bur tuipo min ron pe kha alo ti ve wata ngula chuan ani kha I fei hi hote pho iwadil te ang chempui kha akbokila ti pa in twal cheng kho tlangwal lal in veng tu te lam chu an vapana ngulate an wathlen phei chuan ngula chuan lal in kianga tlangwal silai ne na loading hne na chuan chian pa pho han man mai tur omemo chu kanwa mamo ve ti in an dila chu pa chuan lo ngak lok ro u o ti pa in lal in lama chuan atlan lut ngala pho pahni ron keng chuakin ngulate aron peta a ngula le zamuanga chuan pho chu an la ve a lal in sir lama chuan an tlan liam ta ngala ngula chuan zamuang an rin lo na lama changin kan be thut don nya pho khan inor wakanga I chun zui zel don nya twal cheng hovin chan mun an kholo na lama changin kan beyang an ti a ti chuan twal cheng tlangwal ho chan mun chu tlan hualin poi ho chu asir zong chuan an ron nor phei ve ta a poi ho chu lal in lama chau chuan anin hor buk waka twal cheng Khawthlir danga ero khat phar hian an inzara chu tak chu ngula te tan be arem pha don ani ngula le zamuanga chuan
poi tlangwal tle matlafal deuh an hmu masak ber chu muzuk fei chuan an han khawthal top maya poi pasal thahola lal in mual lama an om veka wangin engma an shelawa zamuanga chuan an khaw hlumpa taksa atanga a fei phoi pa chuan ngula ke zong mi han tha top hi ka in thiam theilo ti hlum lem lawa liam mai ka va du ve an ti a ngula chuan ni e thalo sham dan kan ngai to don nia silai pakhatal kan hmu angai I man hmo te ang an ti a ti chuan poi hovin an lak to na chin Khawthlir dang chu an phang zela reivak lawa chuan poi tlangwal panga lai main twal cheng kho holu an lo tan ngau lai chu an zuk muta a ngula chuan zoite hian silai keng pakhata omtlat mai a silai keng ber khu keiman ka kho anga pakhat dang khu nangman ti chuan kan pom chil to mai don nya khaile ti pa chuan poi ho omna lama chuan an tlan thata a poi tlangwal te la lo in ring man bik hek lo le silai keng pakhat le abula ding chu an thal ngal top maya chu ve le midang ho chuan ngula te chu chempui nen an ron bo ta ngala tlangwal pakhatin ngula aron bo chia ti a chuan ngula chuan a pho in a lo su thal topa mun le hmuna chuan an in nor ta sia maya ngula chu tlangwal pahni chuan be ronin zamuanga le tlangwal dang pakhat chu an lo in sat ve sia boka ngula ten pho an hmana wang chuan poi tlangwal te chuan an sat fu thei der lo maya atopal chuan poi tlangwal pathum te chu an tukzal thei ta shama ngula le zamuang ha lutuk chu an han ding wanga lalmual lama ero silai ala po chun zom renga ngula chuan karin ain beyan ol samdai mai kapa hian phoman dan min zirtir fawa asoihlo om thei ema anti a zamuanga chuan adul pil shup toy vut pa chuan in be ilo vathiam ve ipa in azirtir thin che ti chu ka shia a ma se a hmuna han hmu meu chuan oi haralom alo ti a ngula chuan hote ikal thuayang lal in mual lama kan lut pheyanga poi ho so nunglama changin silai hian kan ka panga ti chuan kan ti hlau thong don nia an ti a ti chuan lal mual lam pan chuan an tlan phei le ta a lal in mual an vathlen chuan twal cheng tlangwal te chu an lo chep to hle maya ngula te chuan poi tlangwal a hnu fual deuh pakhat chu an han kuk nang le shama ngula chuan kan han pom chil chuan kan hne don lawa monglama tang hian ka ka panga ti hlau thona tan chiat tir kan tum don nya chu tiang ani ngot lo chuan ne ngai naun an om to love an ti a ti chuan in la ding om chun chu phen chho zelin poi ho hnung lama chuan an kal chho zela silai chu arik chun zom renga twal cheng tlangwal matong te le poi tlangwal matong te chu chempui le man ro dang nen an in pom chil tran to a chutia poi hovin twal cheng tlangwal te an nor tom mek lai chuan an thanglama chang chuan silai lo puak dur maya poi tlangwal pakhat chu thal top maya chuti rual chuan thanglama chang chuan tu emo hian twal cheng tlangwal te u lo zam su nangma ni pui turin kan lo kale ti inaron awlo maya poi tlangwal silai keng nunglama chan kho te chuan ngula te omna lama chuan silai an ron kap ut maya chu chia chu poi ho thil ti swal chu anita ani silai kenga an ma ni lo pui tu tur bera an da ten an hnunglama ngula tengot an boi pui lai chuan twal cheng silai ka thiam te chuan poi ral ma tong ho chu an lo sai thluta mial maya twal cheng tlangwal tila an ma ni pui tu an om to ti an shiata wangin a ma ayana sa jok chuan an ron nor le ta a poi tlangwal silai ka thiam te an har chwa meu chuan ral ma tong an da tam jok chu an lo thi to a ngula le zamuanga ero thingkhon phena silai mulaka an himnan an tom soi maya silai la chu voi khat ka chia om to le ngal an sir vela te chuan silai mu chu aron wing fwa a chuti lai mek chuan twal cheng lam chuan orol nen poi ho chu an ron nor tol ta hun maya poi pasal thaho chuan an tlangwal te chu tlan cheturin an awlom loma ti chuan an sahim nan ti in khomong lam ngula te omna lama chuan thi ti in an ron bo tlat mai le chutia poi ho an ron tol thak tak zela chuan ngula te omna chu him talo ngula chuan a chan pa hne na chuan zamuang kan tlan chiat mai anga ani
min ron chil vai chuan kan dam zo hau lawang an ti a ngula bok chuan silai he ka kap puak le anga chumi rual chuan itlan ngal don nia an ti a ti chuan ngula chuan poi ho omna lama chuan silai chu an kap puak le tadur maya zamuanga chu abi rukna atangin thanglam panin atlan thanga la ma se atlai shetani chaklama changa silai mulo thlok chuan adar veilama tak hian ron fu in atlu thal top maya ngula chuan zamuang ti pa in a phoken nen chuan a thian pa omna lama chuan atlan thanga la man mo takin a thian pa chu in la ding pakhat phena chuan an hnuk lut nga la zamuanga chuan theile theilo hian ngula min tlan san ro nang talida mangaya nia aron ti a ngula chuan nilove kan thi le kan thi ani mai dambik kan om tur ani lo tikhan thi angin lo omro ti pa in feile phokeng chuan a thian pa ada na ni lo lama chuan atlan phei ta nga la poi ho tlan che tur nen chuan an in tong tange nge ale poi ho la akoto pachang an ni to awang chuan poi sakan nei to lo hle maya an hnung lama chuan twal cheng tlangwal havin an ron boka wangin man mo bak lengin ngula lama chuan silai mul le fen ron sur tir hi ani ringot maya ngula chuan a thian pa omna lama poi howan kalang ti lavin ama an mu thei tok tur angzel chuan atlana ma se inven zo reng sen ni lo le ngula in pakhata changa indang atlan pheidon chia chuan ngula malpui takmaya chuan feron in kho bur ta chat mai le ngula chu aching chingal noka a pho chuan ala inveng sham shama aching chidrual deuh tho chuan silai alo puak le a ngula phoken chu ake popa thanglama chuan a hlom thanok maya poi ho po chuan athi anga ngain khomong lama chuan an tlan lu san ta vek maya ngula chuan a om thip deuh zok chu a she thaya alam pana mei cherlo eng tha sap sap chu fialo roi hian a mu thaya chuta zamuanga kha anti sapa achat thlataryai riaya twal cheng kho Khawthlir chuan thi sen aluang zel zul maya ne na an santa ka wangin lom hle ma asela an thian te tam tak an chana wangin tu lom ma kim theilo nu chen khat chuan an fa pa te le an pasal te ruang an lo tra khum hom homa nau pangte la in an pa te an lo aw ve chul maya pachang meu po inti pachang zo lovin a indom kun hial ta ve ang tlangwal te chuan an thian te ruang chu an han la khoma lal in twala chuan an zal thapa an hmel ma te ruang po munrem lai de wa chuan vom khomin an lu ero an la vek thung hliam tam tak an oma hliam na zwal deuh te chu lal in chung lama an zon luta hliam na vak lo te ero pon lama an enkol thunga an hliam an adun em awangin ngula te thian dun po chulal in lama chuan an zon lut ve a zamuanga chu thi pui tham hliam twar ni lo ma se thisen alo hlo hnem deuh awangin a che chang pe hau lo maya atlangwal ten mi khwal tlangwal pahni an lo zon lut an han mo chuan twal cheng lalwan ni a chuan kan mi khwal te kha chwa turin ka ti che u ni lom ni an thi ani vai zongin mi khwal kan that ang ani dona sin ti in tlangwal te chu alo hau dewa tlangwal pakhat chuan lalpa an thomhno te kan pek vek nuwa khwa chwa san turin kan ti alom engtia helai hmuna lo om thenge an ni kan she hau lavani aron ti a tlangwal pakhat chuan lalpa lal inveng tura da kani a an pahni khan fakengin ka hne na an lo kala phomin rondila kalo petamai ani kha khoila mangi an kal reng kalo enjui lova an ti a lal chuan tuna chuan an ni tur ang ani zo vek to a khomong lama changa min ron pui tu te kha tu te nge an ni an ti soma chuti lai chuan an kho pasal tha sang ai lo lut che in lal hne na chuan lalpa khomong lama changa kan mel ma te ron be tu te kha kan mi khwal te pahni hi an ni e poi ho khan pahni chawan ni ti sha se zong min be kha an chul hau lo turania ma se khatia nunglama changa an ma ni ron kap tu an om ta ka khan an chi ai ta a an silai kap thiam te khan ke ni min bitum talavin an nunglama om te kha an kap ta zoka kan tan hun tha an ron siam ta hlavani kan mi khwal te om lo sela zong kan dang zo hau lawang ti in thil thlen dan chu aron soya lal chuan chu ti alo ni mo
an dam chua nge angai ani hliam dang kha chu an ma ni in lam chawa zon hong ula uluk takin en ko lang che u kan mi khwal ti ero ka ina omro se dam chuak thei mel ti an lapu em an ti a pasal cha sang ai chuan lalpa pakhat zok hi chu adara ka ani a angai to omlem lavani ma sela pakhat zok hi amala feya kho ania a oma ka hliam ani boka adam zawangem ti ka chiang hau lo mai a han ti a lal chuan a oma an ka na chu athuk via vem an ti le a chuti lai chuan tlangwal pahni hian ngula hliam chu an lo shu fai mol mola tle ma silai ka na an han zen deuh chuan silai mu chu a om ruwa atang ti an sheta a chu vele tlangwal pakhat chuan lalpa hei a ko chung lam chu a khoi lo hlawani silai mu hi a om ruwa atang ania aron tivara lal chuan pho an kengin ti mo kha a phokenin a chan him hlawani chu kan bol pu po ko ula han thoi te se an ti a tlangwal te chuan an lal thu pek ang zel chuan an ti ngala chu zan zet chu tual cheng khotan chuan zan lungai thak takawani em tuma rengin mut mun panzai an rel theilawa an in ralin an hal saktak te chu lal in le avela chuan an omri a lal chuan a khomi pui te chu tong thamwanin huai sen taka om turina fui sau sawa tlangwal thita te chu an in lama hon pui lovin lalmuala chuan an menanga atuk lama an william mai donani an ral ho tlan se to ma se in veng lova omna chi ani lawa wang chuan tual cheng wal upa te chuan an kholu khan rem chang la ya chuan ral veng an da ngal zunga an silai mutam zok an karal mana wangin thir deng pa po in ha soilovin azana zan chuan silai mu tur a ser ngal tlau maya ruang zong zan lama an seng hoi vek chuan an chawlu tuk don an shiata wangin an mel ma ho ruang an da khom bak chu atuk lama seng hoi mai tan an da tari a chumi zan chuan an mel ma te chu an lo lang chun zom talem lova atuk jing khwa alo war chuan tual cheng kho tlangwal te chuan an chian te thlan tur an lai li ngal sap sapa tlangwal somthum ve zet mai an chana wang chuan thlan lai po a hau takhle maya an chian te ruang za taka william an tu awang chuan thlan khur te chu athuk dan pa ngai thlapin an laia an mel ma te ruang ero thlan khur pakhata atam thei ang ber phumin ramsa le thil dangin an hai chwa mai lo nan le arim a chwa lo nan uluk takin an chil thung thanmol lama an khotlang walte an zon liam ma chuan lal chuan khomi puite ma thu an soi le a an khotana nun na hlan tu zong te chu an thei hil to lo tur thu le chung ko pa ber thi na in chung te chu en dong an ni don lo thu an soya lalin thu a soi zo chuan tual cheng khotlang walte chuan an chian te ruang chu thlan mol lama an zon ta a an hnunga mi puiten zuin a to bera chuan lal le upa ten an zui thung an chian boral ta te an vui zo chuan khomi puite chu lusun te len puin an lungai na te an hnem to na lusun chung kwa te in lama chuan zubel te soi lutin an zai dapa tangwal chen khate ro chuan Khawthlir thi sen luang te chu ui han lia fai zo sen ani lawa wangin hlumin an lo chil hnan mek thung lal le a upa te po lu sun chung te in lama an kal lor den mai chu tiang taka chan na sa chu an la ton ngai lo wangin an shila hai tlang hle ani lal in pindana chuan ngula le zamwanga chu an muzar maya tlailam zanria chum hun bor vela chuan zamwanga chu aron har hlol maya theile varon thu chuak chung hian khongain tuimin han pete u katui hal e mai aron ti a en kol tu tlangwal pakhat chuan mau thein tui tlem te an tula zamwanga chu an hoi kwal ruaya akianga ngula mithi ang mai lo mudang bal chu an ena akianga tlangwal ding hnen a chuan ka chian pa hi adam chuak zawangem ti inan zota chupa chuan ka shabik lo le a hliam hirin ai takin an lova a thopu apa ngai via vani kan bol pu in a thoya adam chho mayang muhadam le to ro an ti a zamwanga chuan akianga ngula mu chu an vadeka
taksa te chu alo lum ve pap maya chuta zoi sap hian ngula idam chhuak nge angaya nia an ti a ti chuan amut na ngaya chuan amule ta ngala zanje ei hun om vela chuan twal cheng lal le a upa te chu lal ina an thu khoma lal chuan hei kan mi khwal hiam zinga pakhat chu aron har ve ta a kan mol lu tuklua ta an hming po kan lo zot lova a mu hil a har ve le an hming te kha in lo zot don nia an lo thlen tir khan kan han ring hlel mai po a zia lo tak takani engkho pasal tha emo chu an ninge angle an ti a upa pakhat chuan engwanga tlan chhemai lo nge mo an ni le an soi ang tak khan kan upa swa kung a hi an lo she tak tak angem le aron ti a chu ve le upa swa kung a chuan keizong in tu tenge an ni ka shau lo maya an nu le pa te achanga min lo sha po ani theya ma se an tong man da na chang kha chuan min she tu an ni po ka ring thei lawani an ron ti le a lal chuan tu na chuan engma la zo ji la vila an dam that de huna an local chan chu an ma ni hian an soi ve mai tur anga ila acha ange a hliam na zok po atak sa pa ngai chan to via wa reilote anga ya o chho ve mai tura nga yang tu na chuan poira laka kan him ta phota alom nan zu no te poi handomang umyang an ti a ti chuan zu an in chun zom ta a twal cheng khwa in run an to atanga ninga lai aliam le nu chuan nun phung te po apa ngai chhautan le ta veu maya zamwanga chudam thaviau to in lal in le a che vela chuan awa kwal pe to a ngula ero ataksa ala chaw dewa so ei tura a thu chuak bak chu om hunala son theimeu lawani lal ina an enkol an ni awang chuan ataksa po acha sot veu maya ataksa dang bai te po in arong pa ngai aron man chho shet to ani chutia an that chho zel ta ka chuan an mani enkol tura an ti tlangwal te po in kalsan to in lal boy nula pani hian an enkola akha to kin bol pu in alo thoi zeu bok ngula chuan lal in pindan pi alam chu ala mu hau lo maya an mudna pindana la chuan an mani enkol tu nula pani le a bol pu ba ka lal le upa te ti lo chu tu ma an lo lut ngai lawani zamwanga chuan ngula chu pon nama athil mu te shilin aruk te in twal cheng lal fanu mel that zia te chu a shil cham chi maya ngula la chuan thu takla taka alonga isak lem lo thunga ni khat chungula chuan chutia ommuna zun le e khan thiari ngot mai chu tlom thak ati dewa wangin jing ma de uhleka hian abulamu a chian pa chu an kai thowa ngula chuan zamuang ho te dai thlengin mi bat chuak te khai pon lambo ro khan hi ve te po chak om to alom an ti a zamuang a chuan ikal theilawang inat bil pha mai tur nia alo ti hluka ma sengul chuan midang an tho ma hian min ba chuak vat la ni chu an ti a zamuang a chuan chutia nangma berin iti tlat te chuan ni miang chu ti pa in ngula chu an kai thowa ngula chuan a thian parin chan chung po chuan kalhar sa ala ti hle maya ma se amudreng chuan adam har don lutuk ti sha in atilui shama lal ina changa an han in ba chuak tur chu ngula chuan zamuang muang changin o mi mu hilai kan ti har palange an ti a ti chuan lal in pindana chang chuan an in ba chuak ta a lal ina omti an lamu vekemo an ti lai chuan me an lo dun man to a ma se tu ma an om lawa wangin lal chhia lo te jing tui choi turin an nu na ni ringin pon lama chuan tu ma shed lovin an in ba chuak ta chaya lal in an chua san chuan khwa alawar chiang lawa lal in twal an chua thak chuan zamuang a chuan khoilam nge kan padang le an ti a ngula chuan zinga chuan khodaya ni mai kan thlen ma theidan ang tur berin min kalpuyang che an ti a zamuang a chuan kalkonga ek iche man em lawang chu nui hwa chung chuan an ti a ti chuan khodai lama chuan an kalta a khodai an wathlen chuan khwa po awar chiang to hle maya an ha lutuk chu than fi min bual khat vek maya khodai thingbuk nuaya chuan an han thuri a ngula chuan thok loi pa hian lal in pindana tomreng ai chuan a ha dam thak devani hi kadam song in ka shia an ti a
zamwa nga chuan kan chung te chuan min lo ngai to na sa to te ang chu o khwa hon thwai achak om to mange aron ti daya ngula chuan tuna chuan min ngai to em ri lawang ma se hei kan khwa thlenga kal le tur chuan kan dam chian phot angai dona kan la om ri deuh chu angai ani hi alo ti a zamwa nga chuan ni hei karin ai ni tha chaka kan om rei vak to lo tura nga yang an ti a ngula chuan hote in thiar na tur rem chang mi wa zon pui thwai te kan howat lo zongin min lo ngai to ange an ti a ti chuan zamwa nga chuan ngula chu ram hnuai hmun biru dewal chuan avada ta a in thiar zo nu chuan ngula chu handin chwa mai an tuma amal tha in ala zo chia lo awang chuan ading thei ta reng lo maya a chian pa han ko em chu tloma alak dewa wangin a beinon le ngata ma se van doi thlak tak main avon chan thing zung a phong hlol maya atum lo devin ama ek chu a thut pher tanwai mai le ngal a thin rim lutuk engma ti thei nei si lo chuan lei chu a chum dot jingot maya ti ngai na om to hek lo le tle mathang lam dewa in her thla in thingkung pakhat rin chanin ading le thei ta shama chu ta ring vak lo hian ka in pe anti chuan reivak lova zamwa nga chu aron thleng ve maya ngula kyang aron thlen chuan wai arin chu va tha hem ve aron ti sam ta ngula chuan thin rim mel fe hian tui omna kan zona nga ya heti hi chuan khwa kan lut ngam nang ti pa in apuan ven mong chu an ko ka zamwa nga chu anui kya maya a in thiam lo le deu nge ngula hne na chuan khulai de wa khwan an kho tui khur omin ka sia kala har salawang an ti a ti chuan tui khur lampan tur chuan an in bat thlale ta a thuiwak lawan chuknu chuan tui khur anula tong lang thoman sheta a ngula chuan zamwang tui khur em chu kan thleng thlangam nang ma zukal le mai ta che an tui hoi zuk dil mai don nya an ti a zamwang a chuan ni mai te se khatiang rim nam chung chuan tui khura kal chi ininang noila hawin an lo nui mai tur chenia alo ti a ti chuan zamwang a chu tui khur lampan tur chuan a chuk ta ngala reivak lawa chuan tui pakhat keng hian alo chowa ngula kyang alo thlen chuan hei hian han in sil thuak la tui khur lama kan chuklang don nia mi po an om vak love an ti a ngula chu in sil ngal noka apuan ventela chu hu vek mai le ngala tui tui a man zo vek nu chuan tui khur lama chuan an chuk ta a tui khur an zuk thlen chuan me chetlei rolte pakhat sia hi alo oma zamwang a chuan mami kan lom lu tuke o an ti a chu tlei rolte chuan makti mel tak hian ngula le zamwang a chu an ena engma po soilem lo chuan atui chu ala a man mo taka thal nga sokin a ho ta dai maya ngula chuan Khawthlir rolte khan min hlau mel mange an ti a zamwang a chuan atui man ka dil po in engma soimia alo kalo man sak ta thawani kha an ti a ngula chuan a chong theilawani don chu awa khongai thlak reu alo ti vara ti chuan a mai te phi fain an han chol le ri a kholam pan tur chuan an chhole ta a bung som palina atop ta min lo ngai thlak saka wangin in zawa chunga kan loma min lo like saka min lo share sak zel turin kan ron ngen non le cheu ani